Sol ha dam ro. Zirtir tu hetiang ithil ti mak hi an man nia pathian a om lo chuan tu man an ti thei lawang amakin a ro pui ani Hei hi ka sila che ipiang thar turani ka ti che hi mi tu po tu ya le thlarawa an pian thar lo chuan pathian rama an lut thei lawang ni atar noineng tin nge apian non theiang anu pum chunga alutin apiang non thei donem ni ti tak mevin ka sila che mi tu po tu ya le thlarawa an pian thar lo chuan pathian rama an lut thei lawang ti sa apiang chu ti sa thlaraw apiang chu thlaraw ani ipiang thar turani ka ti che hi mak ti su thi aron tho a khoya nge akal zel don khoya changa lokal nge ishe si lo ari ero kan sia tharawa piang chu chu tiang chu an ni ang chu en tin nge ani thei Israel te zirtir tu inisi achung chu ishe lawamo ti tak mevin ka sila che keinin kan siat kan soi china kan mo chu kan siatir chin nima sela kan thusiatir in oi chin si lo khovela thil ka sil cheu a in oi lo chewa vana tu ma an lon ngai lo vana tanga lo chuk bising fapa chau lo hi chu iman thiamem heng ka thil soi te hi mausian thalera darul akhai kang angkhan mising fapa hi khai kanin a ombok turani tu po aringa piangin chatuana nunna an nei na turin pathianin khovel ammangai ema pathian chu mu thein khovela alo kala ama chu tu po aringa piang an boral lawa chatua nanun an nei na turin ani khovel thiam lo chantir turin pathian chu ti sa a achang lo khovel ama awanga andam the na turin achang ani zoke tu po ama ring chu thiam lavina om lawang